Episode thar kan en ho main pathian thu thiang lim han ngai thla photila chanchin drama thaya ziak bung khat chang som ni pakhata fapa ashringa aminga isua isa ani chuan ami te an thil ti sual laka a chandam don sia episode masalam kan en let chuan hun klan ta chuan body advance sientri an mu theinan an vaya tho ho an rota du thlang tu dang nei lovin chu rot na chu an pomta ani kha mai se sawian chuan hun iu chu aring zolo rom chung an lu chuan sakol tam takin an ron beya yanan arin hlel angein hun klan ta chuan midang zong zong chu bomin anin thiar film sana nun na chan pha an tam hle sawian te po chuan sakol chaktak leopard beast 8-star dozen level chu an beya sawian chuan recovery pila aya a thian te chu ta chuan reivak lo chola arang the angbera an spiritual power chu recover turin a thila midang te nena power recovery pil semta narle medusa te point pills chu an kianga om te nena chon an sem chhong veya sawian chuan chung ramsa te chu an chak tak che ti chu a hre chiang ta hle ma se hun klan le heaven demon phoenix tribe te chu khoya ma mu turan omlo body advance cm3 omna hun chu an hreto ani aring chuti in recover tura an chol ha dam lai chuan an omna vel chu na satak main aron king le tarum rum mai sawian chu a hoile chon sakol lian tak tak an lampan chon aron tlan ti a hmuwa an cha chu chiar sen lawani chung sakol ro su tlang tum chu hupur om takani ringot chuti rol chon sakol thlok thei chi lian tak tak chon van borok chu an nun lo khat zoi vek bok mi zong zong chu an hlau thong hlom hlea an chi aya engting nge chu tiang sakol tam tak mai chu an ma chon don ti po an ngai to theilo sakol te chuan an ma mishing oma piang chu aron vai ma mi mai mi tam takin tlan chi dan tuma ma se achak lo jok te chu an tlan chuak theilowa an thita ani sakol te chuan kil na tangin aron beya sawian chuan hei hun iwa ruam man thang ani nge yang ati a thian te hna chuan rang taka an hung to langai ti a hril nung lama an tlan le ta mase an tlan na lama tang chuan sakol dang ron lang zui le hen sakol thei dozen level tu pian nia sutlang chuan har sak khopa muthen kha chu sakol rual chuan aron chil hlum mi mea mi pathum chuan tlan chiat ngai na sherin an beile ta ma se omzia anei lo kher me ani pa chu an thi chiang hle chuti lai tak chuan sawian chuan lungpui kara puk om chu a fu hlo mea mi zong zong hena ama zui vat turin ati ran takin puk lam chu apana midang pan an zui ve nga sawian chuan sakol te chu block turin shield barrier activate tuma ma se union chuan flower sek zir lai te chu shield barrier activate turin atia flower sek mi te chuan formation chu rang takin an activate ta lungpui lu na chu barrier nge takin an si ta pona chuan dam chuak klem ti an lo oma vanei thla takin barrier chu a phui ma chin an zinga pani chu an lut ve man chi ma se abak zong ero chu an lut thei ve talo barrier chu an ron benga lu tir ve turin an nge na sa hle an ma ang tak zet ma se sakol te chuan an ron thata chu barrier chu ti che tumin sakol te chuan an bei zui zat bok chu ti la chuan hun iule ancient phoenix tribe member te chu le noya tunnel kal tangin malaman lo pan meka hun klan elder te chuan an so chen huin le chu an lo ver meka lo ni hun iu chuan bodhisattva ancient tree chu he konga hian awmani ti ka hre the ani ati le chu ver tlang vat turin thu a pe a elder chuan an hre thiama rang takin an engmah star thu pek chu an zom ta hun iu chu an ma son chak theilo awang chuan a hlau thonga chan chu sakol te hian an tunnel kal na kong an ron hre chuak ani chuan an tlan chuak thei don lo zufeng chuan hun iu chuan fing takin sakol te ngai to na chu midang lam hoin a hera hun iu che dan chu a fin thlak hle ti soin a fak hle hun iu chuan in thop na tel lo chun he tiangin mak an son theilong ti na chang vele chu ti chung po chuan zufeng chuan hun iu hian an ma ni po phat san meng ti chu a hlau hle chuta hun iu chuan chu tiang thila chuan lungai lo turin na hrila hun iu chuan thop dun kan nia ka thu tiam chu chiang takin ka hre reng ani atia zufeng chuan I thu tiam panina po kha I hre reng ka bei se atia hun iu chuan wong changin hre te reng me ka tiam angein bodhisattva ancient tree kan hu vele engkim in ang tlain kan semang hun klan hian an thu an bo chengai lo voi khat thu tiam kan siam to chuan lungphun ang main ang nget tlani ti in a changa he ti la hian puk pona chuan floor sek ami ta chuan barrier chu
hun rei tak chung an lo chel to a sakol ten ti che tuma an be chun zom zel awang chuan an chaw hle sil chu zoi zoi na chak lo ta hle me a in chuan a ban san du lo mi zong zong chu an din hun nge tak vong tlat tu le an chak na zong zong manga formation vong him reng turin a ti a mi zong zong chuan an thei top an chua commander gu yang point aron puya guklana mi midang de point an ron pui ve bok commander gu yang chuan midang lo om te hne na floor sek thop tu le formation hne taka om tir tura pui turin a ti a mi zong zong a thu pek chu zomin an thok ho ta a chuta sawian chuan dochi recovery pills chu ala chuaka nalan le khinglin te hne na apea pills chu sem turin a hril junar chuan sawian hne na he formation hian hun engema chung chu sakol laka chan him thei nge yang ma se tiang hian kan dang reng thei don lo ati chu tiang boin an to la ya hun iu le apol te chu mu turan amlo awangin chu chuan mi zong zong chu ati thin rim hle commander king yang chuan thin rim za thian khang mi swal hun iu le ziu feng te kha atira tang khan an thok dun an nge yang sakol laka an himnan man ro min mangani heta tanga kan chho ve le he an thil ti man hi ka pe khop anga tia a thin rim hle sawian chuan hun iu te hian bodhisattva ancient tree omna lam chu an pan nge yang heta tang kan chho kan zui thei ani chuan ancient body tree chu kan mu thei anga tia junar chun chu tiang ro man na chu tha atia apanga tanga chua zui chu ma se chu ti lai tak chuan sakol te chuan formation chu anon beina sa zual sawa mi zong zong chu an hnung tol Black Summers Army Second General chu aron ting chuaka reilo te cho hadam ro kan lo boy pe nga tia sakol be chun zom zel na awang chun guklana an general te po chu an chaw ta hle poison ka chun hetian sakol te hi kan chel rei thei to lawang tlan chuna kong kan zon watanga yani atia sawian chun philom dana enfia leilama om sakol te chu an bula an pung khom na sa hle ti amu chunglama sakol thlok te ro chuan an mani laman ron ngai ven lo ti amuwa junar chun ian hne na enge iro man na atia sawian chun om senei taka kan tho ho angai don ta me rang hin chuak an tumang kan vai kan chakna kan man kho mangai don ani ti chuan malam pan na kong kan hong theyang ti na changa in le midang zong zong chuan ro man na chu zui turin ka in pe thu pek pe me ro an tia guklan mi te point heng sakol te hi rang takin iti to pang uan lo ti sawian chuan una pakhing yang I guklan member te hin tangin tranpui na kamamo dona mountain opening seal technique kan hang hawani chuan heng sakol te hi kan thian fai theyanga chak takin kan tlan chuak ngal theyanga tia commander king yang chun chu chu tha ati hle mi zong zoin an din hunan siam rem hala sawen le guklan member te chu mountain opening seal guklan secret technique chu an activate ta protective formation chu a cheteu hlea sakol le chu a chia dol pu ka tlan lut vek turin ain pe to hle ma se chu ti lai tak chuan hlo tling takin seal chuan activate ta energy chakle hlo om tak aron puak chuaka an ma sakol om zong zong chu an kang hlum vek ma se rang lu tukin sakol dang an thlenbel chui le a rang takin lai mun rang chun an chuak ma sakol thlok thei chi dragon rol te chuan an kong dan tumin an lo beya ma se guklan member te chuan an thununa an thatta hmia mai ma se an la tam lu tuk sawian chun chak takin malama pana akal na tura sakol om zong zong chu a heavenly flame hangin asu phei hmia midang zong zong chuan an hnunga an zui ve ngal bo junar po chuan a condensed flame needles chu a hmanga rang takin an ma a sakol om te chu a thian fai ve le a medusa point a ritual moin a beya a ma a sakol om te chu a vai hlum hmia bok poison gal point a ma sakol om te chu a that ve bok in point chu tiang bokin a thei to pin alo be ve boka mandar king yang chuan a gold energy chak tak chu mangin an ma sakol te chu aron that zui ve le a chu ti rual chu chun sawian chuan a heavenly flame volcanic attack chu ati chuaka a malam konga sakol te chu aron hal ral zui ve le zata sawian chuan an thanglama demon phoenix tribe member pakhat dragon pani ten na sataka an beilai chu a muta a sawian chuan heta hian demon phoenix tribe member pakhata oma zia chu kan kong zo hi adikani ti na ani ati a sopwar min lung pui chunga hun iu le a thian te thu ma chu a mu chuak ta a lein hnuaya kong siamin ma an son zelani ti a hrethiam sawian chuan a thian te hna tightening formation ka activate meka minzui vat rawati energy chak tak nen chuan lungpui lampan chuan a thlok thlata a mei al chu lungpui kara chuan a kanga konga siama chui mang chuan mi zong zong chu kong thup chunga chuan an lut theita lungbang chunga energy mark of te chuan chung tlan te ora chu chiang takin atar langa sawian chuan helama hian an kala bodhisattva ancient rim hi ka hre thei to a he kong hi adikani
body tree hi tanil le lama hian a om nge anga tia phur hmel takin anuya ma se chu ti lai tak chun rang takin sakol dang chun hnung lama tangin puk lampan chun anon tlan lu le ta sawian chun mi zongjong chu hmalam pan turin ati 3000 burning flame dragon technique mungin sakol zongjong chu athat veka yena chuna thian te azui nga ma se chu lama tang chun sakol tamsok an ron tlan lu le dum mai tung sakol ro lo tlan thom chu tangel chhunga om hun iu le midang de chun an lo sheta chu chun demon phoenix trap le hun clan member de chu ati hlau thong le hun iu chun thin rim za thian kan tenel hi engting ni an ron mu so thei tuna chun sakol ten min ron mu pha don ani hi atia chuta hun clan elder zongjong te hena hung lam chunga event su in chakna zongjong mang ula kong chu vertlang thuai ro ti in thua peta elder de chun thuan oi ngala ma zong aya chakin le chuan vert sung zom le ta ma se hun iu chuan sawianan a thorim na atanga hlok da mu chu adu lo rang takin a kir le a thil ti theina mangin an hung lama tenlo chu bang cha tak main ati phui le vek sawin le a thrin de chu sakol ten an tha theinan kong chu ati ping ta veka jiu feng chon mei chungin badar hun iu I thil ti dan hi a fin thak tak zetani engtika ema chuan roi tu ro pui tak ilani anga tia hun iu chu anui suka sawin thilai ka mit nge ka mu theilo tur hi apoi hle mei ti in malaman pan le ta a kole lama chuan sawin le a thrin te chu an ron lut ve me ka ma se kong chu aping vek ti an mu chuan an ding ta commander gu yang chuan a chakna zongjong in lungbang chu ti chhe da tuma ma se ngonga nei lo chu bang chu a het lu tu a attack na chun omzi a nei lo hle sawian chun thin rum je thian he thil hi hun iwati ani nge yanga ti a zunar chuan sakol te chu an ron hnai chakla tu nge mo kan ti wa tanga ya ti a thing yang chuan he bang hi kan ti ke som theilo ani chuan sakol te hian mi ron nang ching thoyanga ti a sei zo rol chuan sakol tam tak mai dozun level tluk pui te chu chak em in an ron thleng ta a in chuan a ho te nen chuan protective shield activate an tum le a ma se a chaw to hle a sakol te chuan ol sam takin an ron ti ke som ha an din hun chu a cheta kher mai tu te mai pa chu an chaw to hle a an hmela hlona lang chiang hle bok tu man chet lak aina po an hreto lo an ding to pa ma se din hun cheta ka an din lai chuan body seat yana space ring chunga mi chu alo chuaka body seat chuan chakna hlom taka chua sakol zongjong chu ati hlum hal vek na chuan angkong zo chu adikani ti a chiang to a chan chu body seat chuan sawian chu apuatan apom to ani heti lai hian hun clan le demon phoenix trap member de chu true ancient region an luta chum cha tak chuan engkima khu veka an bul vela thil te chu mu har sa hle ma se rim tui mak tak mai chuan borwak chu aron lo khata thla eng mazat nu body sadva ancient tree lian tak omna chu an thleng ta chu thing chu tlang ai na sang zoka a omna ro pui tak chuan mi zongjong mi ta la hle an hmela chuan hlim hmel aron lang chuaka chu tiang taka an be hnuwa atopa chuan body tree omna chu an thleng ta ma se rang takin body sadva ancient tree tang chuan energy chak tak aron puak chuaka mi zongjong chuan he chakna hian thil ti thina pedon ni in an ring ma se an mit menga hlimna chu hlauna achang thuaya hun iu chuan thil dikla om ti a hre chuak voile khata chuan eng pathum alo langa thlipui chak tak angmai chak takin an lampan chuan an ron thlok thla lau thong takin hun iu chuan a then te chu hnung tol turin a awa mi zongjong chu rang takin an hnung tol nga chuti lai tak chuan an hma chuan mi papathum an ron langta an ku chum mak tak main an ti cheya a chan chu mi thi an ni to wang ani kum tam tak kal ta khan an thi to tuna chun papet an lo ni ta heng papet te hi body sadva ancient trin a control vek an ni an zinga pakha chu hun klang thla tu te zinga mi ania a chakna chu half saint dancing level a thleng to ani chu chon pressure na taka chhuwa a pressure chu an a hle a chulai om zongjong chu an ril ru a boy hle half saint ora hlom tak chuan thok ati har sa hle hun engwa chen hnuwa pressure anat lo deuh hnu chuan hun iu chuan uluk takin papet chu ena hun klan record hlui chu a hre chuak ta half saint pakhat an thla tu te zinga mi pakhat chuan kumsang tam tak kal ta khan he body sadva ancient tree hi azon line abawani ti chu rin hlel rual lovin he papet hi an ma ni thla tu te zinga mi ngei chu ani hun iu chuan za takin chibai bu ka ancestor kan hun klan tan har sana i then lo ka bei sei khong an kan chan vo hi him tak kan mu theina min puyang che atia ma se an ancestor hena tangin chana omlo chuti lai tak chuan hun iu chuan an hnung lama mi lo kalan om ti a hria mi engma za chu chak takin an lampan chuan an lo thloka amang ang hle
chung bi te chu sawin le athian te an ni sawin te chu an la damani ti amu chon hun iu chu thinrim nei na khata an dam chok chu maka ti hle sawin chon hun iu le jiu feng te chu amu chon engki ma sha thiama hun klan le diamond phoenix stripe te hi ati ra tang to khan an lo thok dun to reng ani ti chu ti chon sawin chon half sen papet te chu a ena thu dik chu a shangal heng papet te awang hian tun thleng hian mi zong zong chuan malaman pan theilo ani ti chu a sha thiam sawin chon ring takin he hmun thleng tur hian hlom chiar sen lo kan pal tanga chuti chung chuan heta hian in la ding renga malam pan ngamna po in nei lo em ni atia sawin le athian te bum tu hun iu chuan ngil ne na lem mangin mi zong zoin bodhisattva ancient tree kan du vek ani chu wang chuan kan lo ngak cheu ani kan vain malam kan pan ho theng atia sawin chu zat me zat hian anuya nangma chawin malam pan ngam na in nei lo ni in alang chu wang chun tuna hian chuan lam siam me ani atia hun iu chuan nei chungin engwai ka hlawang heng half sen papet pathum jinga hian pakhat hi kan hun klan thla tu ta jinga mi ania aven himan nen chong ka tha ka sen po angai to lawang ti in a changa ma se sawen chon muang chain athu soi chu allo ti to pa in ancestor hian a hum him che ka ring lo adin hun en chon in ancestor ne na in sual ai chon top san mai i thang ani mela tia chu thua che chon hun iu mel chu thinrim ne sen ta vek sawen an asoi dika wangin hun iu chon chana nei lo chu ti lai tak chon khingin chuan thil mak tak mai a shanga la rang takin sawen hne na chuna kala engmah diklo omani bodhisattva ancient tree chunga hian aura mak tak gray rong ka hmu thaya he energy hi energy pa ngai nen chun adang lam veka ril runatna negative human emotions ang main ka hria ani atia sawen chu a serious ta hle me chu thing chu uluk takin ngai tua a ena chu tiang bok chon gray aura chu a hmu bok chu thing nei chuan half sen papet chu a siam ti a se chuak ta a 2 point nei le zol tum se papet pathum te chon an ron be ngal mai don ti na ani chuta sawian chuan hun iu le jiu feng te pon ma an son lo chan chu a hre thiam ta an hmela chuan hlona alang chiang hle sawian chuan tu ma ni chawa ma an son theilo chuan an tho ho mai chu angai don ni in a hria du thlan tur dang awang hle command darking yang point sawian a thil tum chu a hre thiama he hi ti idu tak tak ema lo tia sawian chuan kan ti me angai tia king yang point apom ve bok sawian chu aron pen choka oring takin ngun takin ngai tharo por pakhat mai heng half sen papet pathum ta hi an ma ni chawin an be theilowa du thlam tur thaber chu kan zawaya tho howa be ani atia hun yu chuan naril ruin kan ancestor hin engting nge min ti don ka hrelo tuna chuan he paro man hi ka pom mai angai ani ma se a hun dikalo thlen huna chuan engkim ka ching fel le veka nga tia fake zeta nuin hun yu chuan kan hun tan hian una pasawin ro man hi zom an in huama I thok howang u tia chuta sawen chuan jiu feng lam chu a hoya phoenix stripe ten enge in ngai dana ti jiu feng chuan shelo ze thian a changa ke ni point tho ho kan du ani atia pun yu chuan kan hun kan ancestor papet chu kan kuta da ro alo tia sawen chuan jiu feng hena papet pakhat du I thlang theyang papet jinga pakhat hi demon phoenix stripe mi ani in ka hria atia jiu feng chuan alua bungata kan stripe mi house sen papet hi kan kuta aw mangalo ti velia sawen chuan mi zong zong chu ena kan ti tu thok an seta boka hun khoral lovin itranang u ati ti chuan episode chu atop ta ani episode lo me tu ro hian pol tin ten bansing half sen level pakhat thau an beidona apui cher viwang he ai se hi da ka du viwa episode kaldan pa ngai ai se da tu chuan hunin min dai ri bik tat lawani min sathiam sham don nia Krismas lim takin mang ula idam chunga in chhirna tur thil engmah ti lola lim takin dal isuane zanin hun in lo mang thau don nia min lo thlir saka wangin lom thu ka seye